Awle ka channel lo thlir leh tute chibai leh vek ule. Tunah hianin motor chhung atangin video ka rawn siam dawn a chhan chu ih vawiin hi September ni 28 ania ah kan pa muhil a kan pa muhil a chuvang chuanin ah ka titi sep sep khanin rawh lawk saw. Ka ti ti sep sep khanin umm eng nge ti mai ila a lo harh kha ka hlau sia chuvang chuan video siam tur khanin hei ka lo in makeup tih lai ka thiam ang angin ka lo inhnawih ve tawh bawk sia hei ka sam to thar hi maw chuan umm tunah hianin umm. Ah weight loss dan ka rawn sawi leh dawn nih chu ah ka weight loss dan ka rawn sawi leh dawn nih chu ah ih engtin nge ka sawi ang ah a hmasa berin tawngkam hi ka thiam lo tawp a maw chuvang chuan ka sawi thiam dan dan khanin min lo ngaihthlak sak leh ula ngaithla tu te khan maw eh mahse eh weight weight loss duh kha chuanin in lo hlawkpui ve te kha in awm ve nual a ah lo en thar te pawhin in lo hlawkpui leh ngei ka beisei a ah chuanin ah tunah hian tlai dar thum vel a nia lum khawp mai a maw motor chhungah hianin ih leh motor chhunga ka tin chhan pakhat chu mic vel vang mic lo charge leh lo bawk sia mic bakah mic hman vel hi ka phur vak lo a maw chuanin umm. Kg sawm ah nikum khan sawi tawh angin ka video en hmasa chuan in hria ang a nikum khanin nau ka pai ta a nikum kum lai hawl vel khanin nau ka neih tun kum January nau ka neih dawn meuh January ni thum nau ka neih dawn meuh kha chuan kg sawmkua pali kua anga te ka ni nih chu maw a turu lutuk a nih chu chuanin ah. Nau ka neih zawhah pawh chuanin ah ei leh in ka insum ve deuh hlek nau ka neih hnu kar hnih khatah 88 atanga ah 88 atanga umm tunah hianin ah 58 58 leh 59 58 leh 59 karah ka awm a chuta ka tlak thlak dan chu ka rawn sawi leh dawn nih chu. Ah weight loss hi ah weight loss duh tak tak in an lo ngaithla anih chuan weight loss hi tih na mai a lo ni lo nih chu a hmasa berah chuanin ih ka video dang zul zul zui khan ka rawn sawi tawh kher lo maithei a ah hei a ka video dang la en lo tan tawp. Ka sawi dawn nih chu ah January ni thumah nau ka nei a chuan nau ka nei atanga kar hnihna velah 88 atanga tunah 58 vel a nih chu maw chu ka loss hnem em chu ui calculator phone dang ka lo keng lo a ah kei zing zat nge 30 vel ti tawp mai ang aw hnih riat hnih kua 30 vel ka loss tawh a nih chu maw umm. Tunah pawh hei mite ang chuan chir chu la ni miah lo mai la ka loss hnem tawp a nih chu maw ka loss hnem lutuk a ahh kg 28 hnih kua 30 vel ka loss dan ka rawn sawi dawn a nih chu chuanin tumruhna tak tak nei loh chuan ka loss fe kg 20 chuan ka loss hnuah pawh thla khat leh chanve tawp te loss lo a ka awm dan vel te ka rawn sawi dawn a nih chu. Ahh nau ka neih hnu khan ka rai lai khan ka lian em em mai a zahthlak khawp in ka lian a nih chu chuanin tikhanin ih kan sawi a tir kha chu kan sawi zawr zawr ang a chuanin nau ka neih zawh khanin ka rilru kha ka siam fel ta a nih chu leh doctor pawh khan weight loss tura min tih hrim hrim bawk avang khan tiang chuan quintal i tling mai dawn min tih nih chu doctor khan maw ih thil ka ei teuh teuh bik pawh a nih loh a mak lutuk weight. Pun chuanin a lo pun theih khawp mai a chuanin ah doctor khan tiang chuanin weight loss a ngai min tia nau te ka nei anga tiang chuan rilru thar ka siam ve ang ka tia ah nau ka nei atanga kar hnih velah khan ka rilru kha ka siam fel ta a ah weight loss lampang khan ka rilru kha ka siam fel tawp a nih chu maw rilru a pawimawh berah chuan rilru siam fel hi a pawimawh lutuk a nih chu weight loss tur hi chuan ah chuanin ih ka rilru ka siam fel khan. Ka rilru ah khan hei ril tramna lutuk pawh kha a awm lo a tir kha chuan a tir kar hnih kha chu awm ve tram ei loh over kha chuan a awm ve tho a mahse eng nge ih a tir kar hnih kha harsa a kar hnih hnu lam kha chu kan han loss chho khan phurna min lo pe a tikhanin ah ka in diet tan tirh tak chu tun kum January ni 15 vel ang atang anih chuan. January thla tawp vel ang atangin ka in diet tan nih chu chuan tunah hianin September ni 28 September thla tawp a nia ah January ah January thla tawp atanga in diet tan kha September thla tawp a lo nih chuanin. Ih kg 30 ang vel ka loss tawh anih chu maw a turu ve ang reng anih chu hei a harsa ve lutuk anih chu ih hei ih mawi lo ni lo se sum pawh ka inseng hnem ve anih chu ih ka in weight loss na kawngah hianin ah a tira hmaa ka video hmasa ka sawi ang khanin ah amazon ah khan lut ula china super slim tea kha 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 khan min pui lutuk a ka sawi lang ni sela mahse ih naupa nau pawm lai tan chuan in loh kha chu a tha chu ka tia mahse kei chu ih naute ten min han boral san a naute boral hma pawh khanin ka in zeuh zeuh kar khatah vawi khat ang chauh te ka in a maw tiang kha nia chuanin umm ka lu thak lutuk nge tlai hi chuanin umm kha kha. a tir atanga chhiar a tun thleng hianin box thum vel chu box thum box li vel box li nge mawni le ka in le 18 tea bags a awm ta ah china super slim tea tiin amazon ah khan search ula ah a mrp sanga za sarih man kha mrp kawng hei kawng bul ania ka hawi deuh reuh reuh mai rawn tlan apiang mrp sanga za sarih man kha ih. Discount a awm ta nih chu tunah hian nachina ka en khan 30 leh tih a nia 30 zanga leh tih vel nge mawni nia hei ih tunah fur hei fur a ral tan tep a ih june july tih vel kawng chhe lutuk khanin august tih vel kawng chhe lutuk ah khan khuti lai ih kawnpui dai tih vel nge kawng chhe lutuk ah khanin ih mizoram thil. Online a thil chah thleng tha thei lo COD te a chah thleng tha thei lo khan min effect a khatah khanin 20 leh tih a nih lai hlirin ka chah thin nih chu maw 20 leh tih tih a tlak thlak laiin discount laiin ka chah thin a mahse khami kawng chhia khan min effect tawp a 30 leh tih hi ni char char tawh tunah chuan tuna lo en ve ho pawn 20 leh tih an tla thla meuh thei tawh lo a kha kha duh tak tak chuan kha kha a tha ber a nih chu tunah khan ka inchhawp. ka in slim tea ka inchhawp nual a ka in thin ho ka rawn ti lang dawn a chumi chu discount a awm thei tawh lo nen a tha ber a khami kha min pui tu ber ania ka weight loss nana min pui tu ber ania amah ah khan hei cherna leh weight loss na hi lo awm ve deuh tawp ka ti mai inthiar a tih awlsam kha chu thuhran ni se maw amah ah khan weight loss na hi awm ve ka ti tawp kha khanin min ti tla chak bik khami ka in lai chuan ka tla duak duak ti mai la keimah hi maw. Ka tla chak bik tawp a chuanin hei hi ih hei mizo sum dawng ten hei ti mai ila hemi fak hian min lo ngei ta lo sela hemi hi a chak lo ka ti tawp a maw hemi hi ih apple herbs an tih kha ih IG hei an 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 account hming kha chu va sawi kha nuam kher lo a hei in chu ka in ve nual tawh a in chu ka in ve nual tawh kan hawng a. Ahh khu hei hi ballerina mi hei hi eh a tea bags pawh hi a ung ang reng hei ih chiang deuhin ka rawh lawk saw hei hrethiam em hei hi tha ka ti vak lo apple herbs kha ka chah a chuanin. A thawk lo tuk in chu inthiar lam kha ti chhuak lo nih chu vawihnih vawithum nge kan try pawh khan chuan ka va nge ti mai ila ka va inthlahrung lo nih chu ka va complain a nih chu chuan ui a thawk lo reng reng ka tia kan lo replace sak ang che engtin mahni kha chuan fel lutuk a chuan hei hemi hian min rawn replace sak a mahse apple herbs ai kha chuan a zia ve deuh zawk a mahse kei chuanin keimah ah chuan ka fak lo nih chu maw. Ka fak lo ta awm scooty rawn ding tah hian hei hi ih hei insawi chhiatna lam a ni lo chu mahse weight loss duh tan kha chuan weight loss duh ngawr ngawr tan ka in thin kha mi rawn zawt nasa thin nasa thin sia hei hi keimah chuanin a dap a nih vang nge ka hre lo a tha viau lo nih chu IG atanga ka lei nia ah chu apple herbs ka lei a chumi min rawn replace sak na chu nia apple herbs kha thawh loh vangin chuanin ih keimahna ka loss pui ber a kha chu. IG leh englo min rawn zawt thin kha China super slim tea MRP 5 7 Amazon ami kha aw kha kha ka loss pui ber chu chuanin umm hei hi chuanin hemi hi hei hi hei tetley a ni ta green tea ahh hei hi hei hi tha ka ti reuh lutuk bawk a maw hei hi pahnih te tuilumah tuisa ah ka in a hei hi. Hei tha ka ti tawp a amazon atanga ka chah tho ania hei pawh hi tha mahse china super slim tea ka in tluk a loss chakna ka nei lo china super slim tea herbal kha maw 100% herbal kha chuan hei hi IG chang hei chu hei ka hriat sa hei ka hriat hlun ih hei rintlak. Chumi ta chu ka chan ta mahse hei hei ka la in mang lo nih chu hei hi a awm nual a. 50 bags a awm ta a vawi sawmnga in a awm ta a mahse hei a inziah danah hi chuanin hetah hianin ah drop 1 to 2 tea bags in a cup of warm water for 30 ah 10 to 30 minutes for suitable solution and taste ah pakhat emaw pahnih kha ih no ah khanin kan dang a chuanin tuilum electric kettle a tuilum chhuan sa vel rawng kha kan lei lut ang a minute sawm atanga minute sawmthum a chiah hnuah in mai tur kha a ni ta maw ah tea bag pakhat emaw pahnih hi dah thei a pakhat pahnih dah chuan hei a inziak a one to two bags a intia two bags hi ka la dah chhin lo a ah pakhat ka dah a mahse hei hi a tha ve reuh khawp mai a hei I G ah khanin I G atang ka lei nia hei hi. Hei chu midang nachin a hemi hemi ka leina ami kha ni lo nia aw hei hi chu mi hran ta ania hei hi tha ka ti reuh khawp mai a tha tha ka ti tho tih ila aw hei china super slim tea tluk zo hi chu ka hmu chuang miah lo nih chu hei hi tha ka tih reuh na chu ka han sawi anga ih zanah ka in ta a a hming hi slimy anih hi aw hei slimy ania 50 bags a awm ta zanah zanah mut dawn te tak tak ah hianin Ka va chhuang a tuilum kha electric kettle ka va chhuang a no ah ka dah a pakhat hi ka lei lut a chuan zing keimah hi inthiar harsat hrim hrim ka nia weight loss tura pawimawh chu weight loss tum tak tak chuan kan hre viau ang a inthiar tam hi pawimawh a nih chu chuanin chu chu zanah no ah ka dah a chuanin umm ihh ka chhiah a mut dawnah ka in a chuan zingah hianin dar sawm dar kua dar sawm sawm pakhat velah hianin hei pum pawhna chuang si lo inthiar hi rawn ti chhuak ve a nih chu maw inthiar hi rawn ti chhuak a inthiar a ti awlsam a ah inthiar a ti awlsam na hrim hrim kha kei chuan tha ka ti ni mai a mahse ih hei ih over chuanin a strong lo ka ti keimah chuan mahse a tha khawp mai ah. a chhe hran lo hemi hemi lakah chuanin ka fak fe zawk a nih chu maw hemi lakah chuanin hemi lakah chuan hei ka fak fe zawk mahse ka weight loss na ka waist eh ka chan tak tak ka chan vang lai tak tak a ka weight loss na ber kha chu china super slim tea amazon ami MRP sanga za sarih bawk kha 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 ka fak. tawp a nih chu maw min rawn zawt ih kha mahse tunah hianin chu a to char char rih bawk sia leh chuti ngawih ngawih a hei ih lian over ka nih tawh bik loh avangin a tlawm hunah te chuanin cha leh chu box khat te chu in leh ka tum tho a vawi sawm pariat in a awm ta a rawn tlawm leh hunah chuanin in leh chu ka tum tho e ka sam khuih hi ti lang lawk ang boring loh nan mizo siam a nih hi tha tawp ka lei a maw hei. Sawm za in ka hria za sawm nga nge za in ka lei a ih bag te ah ling a nih chu umm hei hmeichhia chu two wheeler a kan chuan ten sam a lo pheng chak ta a two wheeler ah kher lo pawh motor ah pawh chuang ila zin vei vah na te bag te a ah mai thei nia kei chu tian ka inchhawp reng zel he sam khuih te hi chu maw umm tunah pawh hianin ih hei video siam dawn vangin ka keng chho ni hi ti ti hluah ila i hre em chuanin ih. Awi ka sawi duah a mahse umm ka ni ni lo lo te kan sawi kual duah a ka sawi leh tawh ang chuan weight loss lam kha sawi leh tawh ang aw chuanin umm ih kan chang ta tak tak a nih chu ih thil kha ka ei loh ta hmak hmak mai nih chu nau ka nei zo kha ka ei loh hmak hmak tih ila hei nau pawm lai te khan in lo en ve thei nih chu awi nau pawm lai rit deuh te khan in lo en fuh ve thei a ka ei loh hmak hmak han tih khanin. Umm thil chakna lam chu ka ei tho nih chu hnute tui hi kei chu ka van nei a weight ka in diet ngam na chhan pawh ania hmun ruk hmun sarih ah te hnute tui hi chik thei tiang khawp a ngah chu ka nia maw hnute tui hi ka ngah lutuk avanga in diet ngam ka nia mi te anga hnute tui nei tlem chu ni ila thau deuh pawh ni ila ka in diet ngam kher ka ring bik lo a ka van nei nge van duai ka ti dawn nge hnute tui ka ngah avang khanin. Ka in diet ngam kha ni ta mai ta. Ka in diet chung pawh khan a la tam thlasik lai nau nei ka ni bawk sia tianin kawr hnuaiah bra ah khanin nau puan ih nau puan hei ih hnute tui sawrna khatiang chi kha chu ka nei tho ta breast pump ang kha chu ka nei tho a mahse khang kha a inven sen reng bik lo zanah kan lo mu a ding zawng vei zawng kan lo hawi a tikhan thawmhnaw leh mattress bedsheet kha lo huh vek zel nih chu. Tiang khawpa hnute tui ngah kha ka nia tiang chung tiang avanga in diet ngam ka nia entir a nau pawm in lo ka video te hi lo en fuh ta ula hnute tui in ngah loh kha chuanin kha chu ka hrethiam bik lo a keimah chuan kei chu hnute tui ka ngah avanga in diet ka nia chuanin umm tikhanin ka in diet chung pawh hnute tui kha ka la ngah lutuk a nih chu chuanin umm ih kan chang tak tak mai kha chu rilru ina tum tawh kha chuanin rilru ina tum tawh kha chuanin umm. Kan in diet thei em em mai ni chu kar hnih kha harsa ve deuh a ka cham chang kha chuanin zanah te khan uai uai te kha bawm khat lek kha ka va bawl a ka va bawl a tel mawm tel lo khan ka ei a chuan kan chang tak tak mai kha chu paper ah khan in lo tih ve dan tur chu paper ah khan ka ziak a nih chu hei tak hi chu tumah ka la hrilh ngai lo paper ah ka ziak a ah nine to eleven ah biscuit leh thingpui chiah thingpui pawl leh biscuit. Panga vel ka chiah thin good day te kha ka chiah thin ta maw chuanin umm dar dar khat chu dar hnih inkarah dar khat chu dar thum inkarah khanin umm a tirah chuanin ih a in ka in dai tirh kha chuanin ka thlak ve deuh zauh zauh reng a paratha leh chana tlem te te paratha pakhat leh chana tlem te te ka ei a naupang artui chhum chauh te ka ei a chuan tlaiah khan chawhmeh chauh kha ka ei thin nih chu. Chawhmeh kha chu duh duh kha ka ei kual ve mahse tlem tlem khan chawhmeh chauh ka ei nih chu. Chuan weight loss in duh tak tak chuanin umm ah eng nge ih ka in diet tir atanga January thla tawp atanga tun thleng hian chaw hi ka ei mang lo a nih chu rice hi ka ei mang lo a nih chu. Ka ei lo tih ila ka sawi sual lo ang tih tur vel a nia mahse tlem tih hei zin zin changa lo hawp. spoon hnih thum lo hawp ang te kha chu ka nei nih chu mahse chawhmeh erawh chu duh tawk tunah phei chuanin hei tlemin ka lo loss hnem ve deuh tawh avangin chawhmeh phei chu duh tawk ka ei ve tawh nih chu maw duh duh zat a tam ka ei a mahse chaw chu ka la ei chuang lo tunah pawh hian tunah hian 58 vel ka ni ta 59 vel 55 vela ka tlak thlak hunah chuanin chaw hi ei ve ka tum tawh nih chu maw umm englo 60 65 vela ka tlak thlak chuan ka tih kha ka tlak thlak chuan chaw ka ei tawng ka tih kha pung duh chi kan nil tuk avang hian rilru in a weight loss a put lai hian ti tlang lawh lawh ang ka tia ih chuvang chuanin chaw la ei lo ka nia ka video hmasa ah kha chuanin 60 65 vel ka nih hunah chaw ka ei tawh ang ka tih kha nia mahse ka ei tlang ta lo lawh lawh a. Ka ei lo tlang ta lawh lawh a, 55 vela ka tlak thlak hunah chuan chaw ei tel tawh ka tum mahse ei teuh teuh lo in maw chuanin ka loss na chhan ber chu rice ka ei lo leh ka in diet dan hi mawl mang viau mai thei a ih hei dietician te nena hetia in diet ka ni lo a keima keima own idea a in diet ka ni nih chu ti mai ila a chhan chu dietician te pawh ka lo rawn ve tawh a hmain lockdown lai te pawn maw ah. Diet chart te min rawn siam sak a lo an ti ang thlap thlap a tih te kha hei kan loss ber na kha ni chuang lo nih chu keimah ah bik ah chuan mahse dietician te kha ka va fak lo tihna ni miah lo in chuvang chuan tun tum ka weight loss ah hi chuan keimah tih dan tawp a ti ka nia chuanin tikhanin thla hnih thum chhung kha zingah. Thingpui leh biscuit panga chiah ka ei a, chhunah artui chhum pakhat chauh tlaiah chawhmeh chauh kha tiang deuh char char chuan hun ka hmang a nih chu. Mahse entir nan chhunah khanin ih artui hneh chang chuanin paratha pakhat leh thingpui thingpui no khat han in zeuh chang te pawh ka nei tho kha kha chu in hrethiam mai ang a. Mahse a tlangpui a ka in diet tan tirh a changa tuna ka hun hman dan chu zinga. Zing han tih a zingah khan tui chauh ka in a pum damdawi nen zingah khanin dar kua chu sawm pakhatah biscuit panga atanga pasarih vel leh thingpui chiah chauh ka ei a chhun tlai chhun tlai chawn her lampangah artui chhum pakhat chauh chuan tlaiah chawhmeh chauh chu chu a nih chu ka sawi tum ber a chutan a maw. Ih ka video kan ti thui duah anih chu chuanin chutiang chuanin thla thum li nga vel ka ti anih chu chuanin umm thla thum li nga ka tia July thla tawp August vel July thla tawp atang khan ka inthlah dah ta tlat mai anih chu keimah kha 61 ah khan ka tla thla tawh anih chu July thla tawp velah khan 61 kha ka ni ta anih chu 61.30 point 40 vel kha maw. July thla tawp atanga August thla chhung zawng September thla tir vel nen khan July thla tawp ah khan ka loss hnem em em a ka inthlah dah ta lutuk a nih chu ka in diet thei ta miah lo nih chu ih engtin nge ka ti ang slim tea pawh ka in lo a umm. Ih ka duh duh kha ka ei tak pawp pawp a nih chu, chu tak chu ka rawn sawi tum a nia rilru zawng zawng nena indai ta lo pawimawh zia hi ka rawn sawi duhna chu. Ih chaw ei tel chuang si lo khanin umm January thla tawp atanga umm. January thla tawp kan ti July thla tawp atanga July August ti zawk mai ang August leh September chhung zawng khan 61 to 62 inkara ka awm char char nih chu thla hnih chhung khan ka keimah ka rilru ah khan tanna a awm lo nih chu ka weight pangngai kha ka maintain kha chuan ka duh tawk tawp a nih chu keimah khan tanna pakhat mah a awm lo a chuanin umm. Keimah ah khanin hei loss belh chu ka duh tho mahse keimah khan min press tum lo ka chang lo tawp 61 to 62 kar khan ka tang char char nih chu chuan September thla tawp vel chang khan eh September thla lai hawl ang nih chu ni 15 17 vel chang eh tiang chuan ih loss belh leh ka ngai ih. Ka inthlah dun phei chuan ka pung leh thur thur dawn tih khan ka rilru kha ka siam fel leh ta nih chu September thla ni 15 16 vel tang khan mahse khata rilru ka rawn siam fel meuh ah kha chuanin hei tunah September ni 28 ania kar hnih chhung vel lek pawn nga kua sawmruk ruk khat kg thum ka loss leh nghal der nih chu rilru ka siam fel meuh chuan. Chuan hei heng te pawh hi kan in bawk a ih englo hei hi sanghnih man ania cheng sanghnih chiah chiah sangkhat zakua sawmkua pakua ania sanghnih ania hei chu I G atanga ka lei ania hei te hi kan lei a mahse ka la inhnem lo khawp mai a hei hi hei ih tihian vawi sawm nga in ania hei pakhat tah hian sawm zel a awm a maw. Sawm hei pahnih pathum pali a pangana pawh hi hei hei pawh hi ka la in tam lo khawp mai a ka rilru enge ri ret ret awm kan hawng thin e ka hre sual ni hi ka rilru ka siam fel atang chuanin kar hnih chhung lek pawn kg thum vel dawn ka loss leh tawh anih chu maw chuan tunah pawh ka chang khawp mai a nga nga tlak thlak thuai thuai ka tum a nga riat nga riat leh nga kaw inkarah ka awm a nga nga ah. Tun October lo hei October lo ni tep tawh ta kar leh hi October ni mai tawh dawn ta October thla tawpah chuan nga nga nih hman ngei ngei ka tum a nih chu October thla tawpah pawh ka nih hman em tih video rawn siam leh ka rawn tum bawk ang a ah ka weight loss dan ber chu a khaikhawmna chu tikhan a khaikhawmna deuh reuh han siam ila ah zing. Zingah pum damdawi leh tui chauh ka in a, dar kua atanga zing lam dar kua atanga dar 11 inkarah thingpui leh biscuit, chhunah artui pakhat emaw paratha pakhat, tlaiah chawhmeh chauh chaw tel lovin mahse kan loss tak tak hma kha chu chawhmeh chauhah pawh khan tlem chauh ei tur a ni ta, chuan tui inhnem chuan min pui tur atan min puitu atan China super slim tih ka hmang a, chuanin umm. July thla tawp atanga August thla chhung leh September thla tir September thla chhung kha ka inthlah dah lutuk a ih thla hnih vel ang anih chu weight ngaiah ka awm char char a mahse kar hnih chhung lek kan chang leh chu ih hei 58 velah ka tla thla leh anih chu September ni 15 16 atanga ka rilru ka siam fel leh kha tunah September ni 28 ania kih kg umm kg 58 ka ni leh tawh anih chu kar hnih chhung lekin kg hnih vel ka paih leh anih chu kg thum dawn maw chu chu pawimawh ber mai chu umm kan rilru ei tlem tho chung si hian loss loin alo awm reng thei anih chu chu thla hnih chhung pawh khan ka ei tam miah lo chaw pawh ka ei chuang lo mahse ka loss belh hlei thei lo anih chu ngai ka awh reng a chuan mahse. Loss tur chuan tlem over ei a ngai. Kha kha pawimawh tawp. Eng pawh thei tui pawh ni se, chaw tel lo pawh ni se, thei tui thlum pawh ni se, ser tui pawh ni se, thil reng reng kan ka tui tih loh hi chu kan ka han a tlem thei ang ber lut se hun bi ah kum ti chhe lo turin maw hun bi ah tlem thei ang ber lut se slim tea te pawh in kher lo mai la kan loss ngei ngei tho. Chu chu ka rawn sawi dawn chu slim tea hi. Slim ti tel lo pawh hianin ka loss thei lutuk tho keimah pawn maw min puitu tan mai mai ka hmang anih chu hei inthiar harsat tum deuh ni hnih tawp han inthiar nei loh han inthiar loh ten ah ni hnih tawp inthiar thei loh a ka awm ten ka in ta anih chu maw chutiang atan chuan kei chuan ka hmang anih chu maw awi lum lutuk a maw ka mawm vek mai chu chu tun chunga ka video rawn siam theih chu ni leh mai sela maw umm motor chhungah ka siam a a lum ang reng pangai hle mai chu chu weight loss duh tak tak kha chuan chuanin hei ih englo slimy leh ballerina hi chu ka fak lo a min lo zawt duh lo ula a ori loh vang nge ka hre lo a slimy hi ka leina min lo zawt duh chuanin umm I_G ah khan min lo bia ula maw mi mi hei mi sumdawna thil han insawi sak lawng lawng te kha nuam lo ve deuh a chuvang chuanin ih. Min lo zawt ula IG ah khanin an an page hming te ka lo hrilh cheu ang a chuanin keimah weight loss na ber ih inthiar ti tam tu bakah ih hei weight loss na keng tel tawp ka tih ka fak em em kha khami hre duh kha chuanin min lo zawt ula ah green tea maw an rawn ti leh thin a green tea ni lo a slim tea nia ah chu chu khami kha hre duh ngawih ngawih kha chuan a to ve ang reng reng a tunah phei chuan sang thum leh tih nia vawi sawm pariat in kha box thum nge box li ka inral ka chiang lo a kha kha ih min rawn zawt kher lo pawn umm Amazon ah khan lut tawp ula China super slim tea tih in search anga sanga za sarih M R P nia chuanin kha kha ih discount chu awm tho tunah pawh hianin mahse discount kha a sang over lo nih chu sang thum leh tih nia sang hnih leh tih nih lai hlir in kei chuan ka chah a mahse Mizoram kawng chhiat hnu vak June June July thla vel ruah sur kawng chhiat vak tang khan sang hnih leh tih tla thla thei tawh lo maw chu chu ni ta sela. Chuanin mahse khami in kher lo pawn leh sup slim tea to ti tan slim tea chu to e ka duh aiin ti tan ih nimbu ah entir nanin hei ih min an fak leh kei pawna ka lo experience chu nimbu pum khat te hi ih belah hianin chhuan chan tai la maw kan chan ang a kan nimbu kha kan chan sin ang a kan slice ang a chuanin. Bel ah khan kan zu dang a chuan tui kan leng a kan chhuang so bawrh bawrh ang a a daih hnuah water bottle ah khung ila chuan tui in khan in pawp pawp ila kha khan inthiar a ti awlsam ve lutuk bawk kha kha ih slim tea to ti tan pawh khan a tha lutuk ah tih phei chuanin a sum a save ka tia slim tea pawh hi rawn tlawm leh pawh ni se ka chah tawh kher ang em ka hre lo mahse nga nga la tlak thlak hi chu ka tum khawp mai a maw. Nga nga tlak thlak ka la tum avang hian vawi khat te chu ka la chah leh mai thei a umm chu chu weight loss dan ka rawn sawi ni sela hei ih lo len thur chuanin inchei te hi nuam lo nih chu mite hianin ih awi ka thau e hreawm hreawm ka ti tawp ka confi lo han ti a a ho lutuk hreawm ti duh suh ti mahse mi bulah chuan thau si te min lo ti ve leh a hei thau na na chuanin a sawi tu te pawh khan va dem awm chuang lo va. Thau thur na nana hi chuanin inchei te hi lo peih awm lo a, lo inchei pawh ni ila hmeltha hmelchhia kan nihna ang ang pawh ni se kan nalh loh bik hrethiam em. Tunah pawh ih keimah ka thau thur ai chuan hmeltha miah lo mai la ih ka thau thur ai chuanin tia weight ka loss ve hnua ka inchei hian mahni tawkah nuam kan ti ve kha kha. Ih thau thur chuan in hrethiam ang mai ang a, kan hre vek a keipawn ka lo experience hnu nia, kan hmelchhia maw tha maw ih hmel tha miah lo mai la ih thau thur na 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 ai chuan cher khan inchei khan min ti nuam ve veng veng mai nih chu kha kha pawimawh ve na chu ni ta a, ka sam hi umm ka sawp nasa lutuk a a tha lo tawp tawh na hei. Mahse, ka zuah char char tawh ang nizan nimin a inkhel en a kan phiar a min phiar sak a chuan nachinah chin tila chhun vel khan ka phelh a chawhma lam khan ka phelh a hei a puk thur mai kirh kir si lo ti puk tawk lek ang khan a awm a maw chuanin weight loss duh tak tak kha chuanin a pawimawh berah chuan rilru siam fel chuan ei tlem a nih chu aw rilru siam fel leh ei tlem chuanin. Puitu-ah khan nimbu tui chu nimbu kha ka sawi tawh ang khanin ih in chan sin anga sin theng ber khanin chuanin bel a indang a tui in leih nan anga inchhuang so bawrh bawrh ang a daih hnuah water bottle ah khung ula in pawp pawp ula nilengin chuan kha khan inthiar tih awlsam a chuan mahse ih a chak tha ka tih kha super slim tea duh kha chuan lo chah ve bawk ula ih va zawng chung pawhin hmu lo nih kha chuan I G ah khanin in va zawng amazon a in va zawng chung pawhin hmu lo nih chuan I G ah khan min lo bia ula link ka lo thawn ang cheu in va zawng chung pawhin hmu lo nih chuan aw inthlahrun awm loh umm umm. Tawngkam ka thiam loh vah khan ka sawi tur point tak takah hianin ka lut lo thin a ih leh lawk sin hei min lo lo comment tu te pawh khanin i sawi tum i sawi lo a i tawng i tawngkam thiam loh e chuti kha ti min rawn tia tawngkam thiam vanga rawn siam ka ni lo a weight loss ve duh ngawih ngawih uluk tak an lo ngaihthlak atana siam ka nia ka tawngkam thiam loh min ti tu te pawh ka dem e. Chu cheu pawh kha ka dem chuang miah lo a, ka thiam lo miau a hei ka sawi tur point tak tak ah khan ka lut chat chat thiam lo ka ti mai hei tunah pawh hian ka video weight loss bik hei tun hi vawi thum nge vawi lina a ni tawh a ka la sawi thiam lo em hi ngai ang reng ka la nia maw chuvang chuanin tawngkam thiam vangin ka rawn sawi lo tih kha min lo hriat sak ula weight loss duh ngawih ngawih ina keimah tih dan bik a nih chu. Kei aia loss chak dan pawh tam ang mahse thil ei ve reng chung si pum chhe chuang bawk si lo mahni ei chak zawng eh khami kar lakah khan ka sawi hmaih chu ka ei chak chang deuh awm chuan cheese cake te pawh hi ka ei thin tho ania hei ka insum reng bik lo a kar lakah mahse chaw erawh chu ka ei ngai lo ih tawp a chhan chu kan vawikhat ei chuan ei than zel a ula chaw hi chu chak a na bik a rice hi ka ei miah lo tih kha ka hrilh duh cheu nih chu mahse dawt ka sawi ang tih ka hlau avangin hei ih mahse leh lawk ih ka video en thar tan nu te kan lo nia keini phei chu tlangval te nen kan awm ve dih diah a ih chaw hi tlem te ka inkhawrh tel ngei ngei ih tlai tina chawhmeh ka ei khan maw ka sawi leh duh chu theihnghilh chi miah loh chu nu te nu weight loss duh tam zawk hi nu kan lo ni tlangpui a nu te chu thau a lo awl ta enge ih. Tlai kan chaw apiang khanin chaw ka inkhawrh ve vek tho. Chuan mahse chaw kha laiah ka dah a sirah chawhmeh ka dah kual a chuan muang changin ti tih pahin chhungte rual khan ka ei ve vek a nih chu. Kha kha ka sawi theihnghilh. Ih hei entir nan in in diet avang khan dawhkan kha in lo kil loh hmak hmak a chuan chhungte tan khan nuam lo ve thei nih chu. Umm thenkhat phei chu mi hei IG ah pawh min rawn hrih pawn awm nawk nawk mai. Mi mau ka ni sia eng nge mau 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 ka ni sia inthlahrun awm ve sia tih ang reng te maw ih khatiang ah khan keimah pawn ka kil vek ania mau in lo ni nih pawn umm mi mau in lo ni nih pawn ih awi a nu nu emaw ka tia mi mau in lo ni nih pawn dawhkan ka kil vek a mahse keini chu kan pa nen hian ih. Zing leh chhun hi chu zingah han dawhkan kan kil ngai lo a chhan chu kan pa pawh hi in diet ngai ve tho a nia kan van nia tunah tak phei hi chuan tunlai phei hi chu thla khat chhung vel chu umm zingah hanin dragon fruit kan ei a chhunah dawi tlaiah chawhmeh tiang vel vang chuan tunlai chu chu ka tang leh tawh ka tih kha maw tun kar hnih khat ka tang a chuanin ka loss leh sawt sawt tawh ka tih kha. Leh mahse hei ih inthlah dul chang kha khatiang ka sawi karah khan engtik ni ah nge ka inthlah dul thlap thlap kha sawi theih loh vang khan inthlah dul chang kha ka nei ve zeuh zeuh ania ei chak deuh han va ei chang hei restaurant ah ih shawarma dawr a va kal te pawn ih eng nge ih grill sandwich phei chu tui ka ti lutuk tunlai hi grill sandwich va ei chang te pawh ka nei a leh KFC ei chang te pawh ka nei ve tho a chuan mahse chaw erawh chu ka ei ngai miah loh thung ka inthlah dul pawn. Chuan cheese cake ka ei pawn hei kan kan thenawmah siam thiam deuh awm a chumi cheese cake phei chu tui lutuk a a hnuai kur tai lai ang te kha ka duh lutuk a khang ka ei chak chak pawn ka order ve tho ih engtik lai pawn ka insum bik chuang lo nih chu mahse khatia kan va ei chi chang kan va neih khanin ih eng nge ih inthlah dul zawn loh tur a nih chu keimah ah chuan pawimawh ka tih chu vawiinah han ka lo inthlah dul ta ka lo ei ve deuh hlek ta. A tua kan inthlah dah chhunzawm chuan inthlah dah chhunzawm awlh a, kan inthlah dul pawn vawikhat chauh kha inthlah dul ila hei kar khatah vawikhat chauh ang te maw khang kha ka lo sawi tel duh chuanin umm tlaiah hian kan zin anih loh chuan chhungkua in dawhkan kan kil ho ngei ngei ta kan zin hrang kan nupa kan zin ten loh chuan khangah khan chawi dawhkan hi kil loh hi ka nei ngai lo hrim hrim tawp anih chu maw. Kha kha pawimawh deuh chu ih mo kher lo pawh nula pawh ni se in diet avanga nula pawh tlangval pawh ni ula in diet avanga dawhkan va kil loh hmak hmak kha chhungte tan a nuam lo anih chu kha kha pawimawh lutuk ka sawi hmaih ka sawi hmaih tep nu nih phei chuan a bik takin kil ngei ngei tur nih chu mahse tikhan chhungte tih tih rual khan ka in diet tan tirh phei chuan ka tang lutuk a. Ka ei der vel ni chu tiang te khan hei ih pasal te lakah ih tang deuh a khatia ih lo awm te kha mawi lo a nuam lo ve ni chu thil mawi lo a ni ve a ka in dai tih phei chuan tih tih pahin tlem thiang ber te khan ka ei der a tiang te khan ka awm chaw te pawh hei ka hmit a chang ka hmit nem vel chawhmeh te nen te ka mix a mahse chaw kha ka ei tel ngai lo kha kha hei ih ka tih dan dik tak ka rawn sawi nih chu aw. Chuanin ih a pawimawh berah chuan rilru siam fel ila thil ei tlem em em mai ila chuan weight loss tur chuanin inthiar tamna tur te kha mahni in pumpai tawih theih tur zawng hei dawi te pawh hi ei tam ila tha maw ih inthiar ih thil ei tlem inthiar that a pawimawh nih chu weight loss tur chuan tlem aw thil ei tlem tih mai pawh ni lo tlem over a ei chuan inthiar that kha kha pawimawh ber a chutiang a kan ti nih phawt chuanin thla khatah pawh hian a loss teuh thei kei phei kei pawh hi heavy deuhin ka kal lo zawk a over in ka tang lo zawk a nih chu heavy diet deuh phei chu la ila chu kar khatah pawn kg hnih kg thum pawh hi loss theih ka ring a maw mahse tun ka loss lo char char thla hnih vel loss lo a kan awm ih kha ka rilru ka insiam fel thar leh a. Kar hnih chhung velin kg thum dawn ka loss ve leh a ni chu kei pawn maw. Mahse tang over a heavy diet neih phei chuanin kar khatah kg hnih kg thum te pawh loss theih tih kha kei aia tam te pawh loss theih tih kha ka sawi duh bawk a ni chu umm. Tih zawng kha ka video chu lo ni leh sela a lum tawh lutuk a maw umm sawi duah tawh lo mai ang a ka thih dan zawng zawng chu thiam lo deuhin tikhanin ka rawn sawi leh ni sela ah ka video lo hmu fuh te kha chuan min la subscribe lo nih chuanin ih ka channel te hi min lo subscribe ve ula. Khawngaihin ih kan chhungkaw hun hman dan te ka dah ve mai mai thin nih chu ih hmuhnawm hmuhnawm loh deuh chang te pawh a hmuhnawm ve deuh chang te pawh a awm ve tho a chuvang chuanin ka channel te hi min lo subscribe sak ve hram hram dawn nia aw umm bye bye vek ule.